Awle tun tum video ah chuanin cockroach party kan tih mai cockroach janata party chungchang kha in han chip ve dawn teh ang aw. A rawn intanna hi May ni 15 kum 2026 kha niin India rama aviation leh inrelbawlna chungchanga thil thleng mak tak a awm a. Supreme Court in hearing a nihna ah Chief Justice of India, CJI kan tih Surya Kant chuanin Thlawhna chuan man airfare chungchang te leh a hnathawh dan chungchang a sawi pahin India rama thalai thenkhat hna nei lova media leh social media a sorkar kalphung system sawisel thin te chu cockroach angin a sawi ta mai a ni. Cockroach hi chu chuk chu tihna kha a ni mai a, kan hrethiam theuh awm e. Cockroach kan lo ti zel tawh mai dawn e aw. He thil hian thalaite thinlung a khei hle a, hna nei lova lungngai taka awm mek thalaite chuan he tawngkam hi an tan chuan hliam chunga chi phul belh ang maiin an ngai a. Social media ah nasa takin duhlohna a rawn au chhuahpui ta a ni. Chief Justice of India hian a hnuah hrilhfiahna siam lehin thalai zawng zawnga sawina a nih loh thu leh thiamna lem neia system bei thin te a sawina a nih thu a sawi a. Mahse, han insawifiah viau mahse he thalai lungawi lohna hi meipui hi a lo intan der tawh a ni. He cockroach tia thalai te kohna hi mi tam tak chuan sorkar leh system in thalai te a en dan dik tak niin a hria a. A awmzia chu chuk chu tluk lekah thalai te hi a ngai tihna a ni. Zawhna zawt apiang leh duhlohna lantir apiang chu chuk chu ang maia chilh deuh nek leh ngaihnep an nihna hian mipui thinlung a tina hle a ni. FIR threat kan tih mai te hup behna hnuaiah mipuite chu rei tak an lo awm tawh thin a, mahse court hmaa chumi sawi chhuah a nih meuh chuan a ler a thleng ta a ni. Thalaite thinin a tuar ta tlat lo mai. Abhijit Dipki kum 30 mi America a awm mek chuan he thil thleng hi a lo thlir ve reng a. Abhijit hi Boston University atanga Public Relations graduate leh Aam Aadmi Party social media strategist hlui a ni a. Aam Aadmi Party-ah khanin social media hmanga Anmahni party vawrh lar te, midang party han sawisel chungchangah te khanin a sulsutu pawimawh tak tih dan phung a strategy lo siamtu a ni thin tihna a ni. Chief Justice of India ina khatianga thu a han chhah chhuah khanin lungawi lohna tam tak a rawn kai tho a ni tih a hmuhin fiamthu deuh reuh hian cockroach te hi lo inpumkhat ta se enge thleng ang tiin a rawn tweet ta chiah mai a ni. Khatiang anga Supreme Court Chief Justice meuhin a thalai te ngainep tak mai a chuk chu tluk lek a a han sawi a lo hmuh khan a lo hriat khan a nih leh chung chuk chu te chu lo inpumkhat ta si sela tiin Twitter ah a tweet ta a nih chu. He tweet hian mi sang tam tak rilru a hip hle a. Vawi leh khatah a lar ta thut mai a ni. Abhijit-a hian he thil hi remchanga la in Cockroach Janata Party kan tih mai tuna lo lar ta em em mai CJP tih tan hianin website a vawrh chhuak ta a, Digital Party a din ta a ni. He party hi thalai, lazy, unemployed leh chronically online hna nei lova internet a awm reng te tana din a ni. He hmalakna hi satire kan tih mai Fiamthu hmanga sawiselna a ni deuh zawk mah a, mahse takah chuan thalaite thinrimna leh thalaitena hmuh hniamna an tawh reng thin te sawi chhuahna hmunpui a lo ni ta zawk a ni. Aam Aadmi Party nena Abhijit-a an inzawmna hlui avangin ID cell ten conspiracy angin lantir an tum hle a, mahse mipuiten he movement kan ti mai dawn a mi, a lo chhuahna hi an thlawp hle a, ngaihtuahna fim tak hmanga rawn ir chhuak a ni tih pawh a chiang hle a ni. He Cockroach Janata Party rawn lar chhoh dan hi India rama political history hrim hrimah hian hetiang ang em em a larna nasa hi a la rawn thleng ngai lo va. Digital platform hrang hrangah, a bik takin Instagram ah phei chuan followers hi ni tlem te chhungin makta duaih telin a pung a, nili chhung lekin Bjp India rama party lian ber mai ina followers mak ta duai riat an neih chu a rawn pel ta der mai ni. Kar khat a ral leh meuh chuan followers hi mak ta duai 15 chuang nei tawhin Congress party ai pawhin an nei tam tawh zawk tihna a ni. He followers pun chak dan hian political expert te a bar a khaih hle mai a. Sorkar IT cell leh Godi media ten CJP, Cockroach Janata Party tih hmingchhiat an tumna zawng zawng chu he followers rual te hian an rawn hmet mit hneh hle a. AI Jira atanga BBC thlengin he cockroach movement hi an rawn thur chhuak ta hial a ni. System hian he movement hi a hlau hle tih a chiang a, chuvang chuan an Twitter handle te pawh tih tawp sak, suspend sak an lo ni ta hial a ni. Cockroach Janata Party hian thil pawimawh tak panga an rawn tlang zar a, chungte chu ralkhat atanga en mai chuan inhnialna tam tak awm thei te a ni. Chung point te chu han tarlang zuai zuai ta ila, pakhatnaah chuan CJI retirement post a ni a, Chief Justice of India te hian an pension hnuah Rajya Sabha seat emaw sorkara post dang engmah an dilin emaw an nei thei tawh tur a ni lo tih hi a ni a, hei hi Judiciary leh Executive sorkar inkara inremsiamna awm thin tih reh nan an ti a ni a. Court ina sorkar awn tak leh sorkar tan zawng taka thutlukna an han siam hian a hnuah post pawimawh tak tak khang judgement siamtute khan an chang thin a, chu chuanin judiciary rinna hi a ti chhe nasa hle a ni an ti a ni. Pahnihnaah chuan voter deletion leh UAPA an tih hi a ni a, Election Commission in hming a lo delete emaw vote thlak tur te laka harsatna a siam a nih chuan firfiak thil tih anga ngaiin UAPA hnuaiah man vek tur vote thlakna dikna hi democracy banpui a nih avangin chumi khawih chingpentu chu ram rawktua ngaih a ni tur a ni tih te a ni a. A pathumnaah hian reservation leh media control tih niin hmeichhe tan za zela sawmnga reservation tih te, mla emaw MP an party thlak leh thin te kum 20 ban tur tih te a ni nawk mai a. Media house kan tih te hianin sorkar ina dawt an sawi thin te hi an rawn puang zar thin a, hei hian democracy a ti chhe mek a ni. Chutiang bawkin party thlak reng te hian mipui vote an zah loh zia a lantir bawk a ni. Zirna leh NEET chungchang a palinah hian rawn ziak lehin CBSE leh NEET chungchanga eirukna avanga zirlaiten harsatna an tawh avangin Education Minister in banna a theh lut tur a ni. Paper leak out kan tih hi chronic natna khirh tak a lo ni tawh a, kum sarih chhungin vawi 60 aia tam teh meuh paper leak out hi a thleng a ni a, thiamna tak tak nei thalaite beiseina a tihchhiat sak nasa hle a ni. Tichuan a pangana a tawp berah hianin Gen Z Convention tih niin digital hmanga thalaite tana inrawn khawmna hmun Virtual Convention buatsaiha thalaite aw ngaihthlak a ni tur a ni. Tunlai hruaitute hian thalaite tawng an hrethiam lova, chumi inkara inbiak pawhna siam hi a tul hle tih te pawh thil pawimawh an tih panga zinga a tawp berah hian an ziak bawk a ni. Cockroach Janata Party lar chhan ril tak chu India rama hnathawh tur tlem lutuk leh zirna inrelbawlna rintlak loh lutuk hi a ni. Paper leak kan sawi tir aw, India ramah hian exam pawimawh apiangah hianin paper a leak out deuh ziah tih la kan sawi sual awm lo ve. India ram thalai pumpui mai hianin kum tam tak chhung heng inbuatsaihna atan te hian an theih tawp an lo chhuah ve thin a. Mahse heng paper leak out tih chungchang avang te hian darkar reilo te, minute reilo te chhungin chung an inbuatsaihna hah taka an lo thawh ve te chu tihchhiat sak engmah lo mai a chantir an ni leh thin a, hei hian thalaite thinrimna a tipung nasa hle a, tin, economic crisis chungchang sum lama harsatna leh hna lak sak maw hna inchhuh sak na hian thalaite chu bang kilah a nawr bet tlat ti la kan sawi sual awm lo ve. Hetiang chungchang hi media thenkhat te chuan puang zar duh miah lo mahsela independent media kan tih Deshbhakt kan tih ang chi te, Ismojo kan tih ang chi te hi chuanin an lo puang zar ve fo tawh thin a ni. Systemic suppression kan tih thalai heng ram inrelbawlna chungchanga zawhna zawt peih deuh te leh voice nei nasa ang te hi urban naxal tia sawi an ni a, chumi awmzia chu gang chi khat anga ngaih an ni, misual pawl rual ang deuha ngaih an ni thin a ni. Chumi ni lo vek pawhin anti-national anga tarlan zel an ni a. Sorkarin thalaite aw ngaihthlak aiin an hmui phuarna tur dan Digital Broadcast Bill an siam a, IT Act siam that a ni leh zel hianin mipui thinrimna a ti sosang zual em em bawk a ni. He Digital Party kan tih CJP hi sorkar mek bjp tan chuan a hnawksak hle rual hianin. Opposition party dang Congress kan tih te, AAP kan tih te leh a dang dang tan pawh hianin an tawrhhlelawm ve viau tho ni ti ila kan sawi sual awm lo ve. Political party central bikah te pawh hianin opposition te hi han nei ve thin mah ila, party chu party a nihna hi a lo lang leh thin a ni. Kan ram angah te pawh a ni tho mai tiraw, opposition tena an party an opposition role play dan te hi ram leh hnam hmangaihna ai chuan a chang hi chuanin sorkar leh duh hrim hrima insawiselna te hi a ang zawk lek lek thin a, chutiang deuh chiah chuan India ramah pawh hianin a lo thleng ve tho bawk a, party pakhatin entir nan sakhaw pakhat hmingin vote an hui ruih ruih a nia, bjp te pawh kan hria ang a tiraw tiang kha a nia, engvangin nge patriotism hi an rawn sawi ngam chuan miah loh tih te pawh hi ngaihtuahna tikal thuitu tak chu a ni leh bawk a ni. CJP hian khawlaia protest kher ngai lovin Sorkar nawr dan, digital picketing an tih mai chu an rawn hmu chhuak a, leader te comment section leh email ah te zawhna zawt a, sorkar ina dawt hmanga an thil tih te tarlang reng tu nih te pawh hi tunlaiah chuan an intih hmuh chho tawh viau a ni. Faceless movement an tih mai, CJP hianin hruaitu pakhat chauh bitum tur a nei lova, faceless mass movement an ti a, hei hi Iran-a Decentralization mosaic system an hman ang deuh kha a ni mai a, account pakhat an delete pawhin hmun hrang hrangah account thar sang tel a rawn chhuak leh zel a, he Cockroach Janata Party hi pui tak a ni ringawt mai a ni. Hmarchhak ram dang ten thalai te thinrimna an lo hmachhawn tawh dan te kan thlir a ngai a, Nepal leh Sri Lanka ah chuanin system chunga lungawi lohna a tawp khawk a thlen hian party pakhat chauh ni lovin system pumpui thlak an tum thin a, sorkarin internet a khuahkhirh nasat poh leh mipuite an harh nasa zual thin a ni. Bangladesh mainstream media ten mipuite aw an ngaih pawimawh loh hian thalaite chuan an hmanraw ni ang angin digital non-cooperation an kalpui thin a, CJP hian chutiang rilru chu India ramah a rawn chawk tho ve ta. A ni, tun ang laiah chuan social media kan media te a chak tawh em em a, hei hianin thil thui zawk, ram thui zawk te a thleng thei a, ram hla zawk a thleng thei a, a effective em em tawh a. Mob rule kan tih ang chi te hi chu la awm ve zeuh zeuh thin mah sela, tuna cockroach party kan tih te hi chuanin digital khawvel hi an rawn hmang tangkai em em a ni. India ramah hian tunah hianin inthlak thlengna a thleng mek a nih a rinawm a, sorkar hian dawt hmanga Vote zawn ang chi maw propaganda hrang hrang te party tlin an duh avanga dawt pawh sawi hreh lo hre thawi tih ang chi te kan ramah te pawh aniang maw khatiang kha a hun tawp hi a thleng mek a kan ramah pawh hian a ni ve mai em aw cockroach party hi din ve chiah lo mai la a ni mek em aw a tih theih ve bawk a ni a ka lo hriat thawi dan chuan ti fo mai te kha an tla tho tho mai a fact and figure hmanga inbeih te Thu dik hi thalai tena kan duh a ni tawh a ni. Tin, thalai te hi an fing tawh, an fing tawh lutuk a, a chhan chu dawt hmanga inbeih te lo thleng cham chi mahse kha khan an rilru hi a hneh lo a ni tih hi a ti chiang tawh a. Enge an work ah lo lang chhuak maw, an hnathawh ah enge lo lang, an department chanah an chak tawk em tih ang chi te hi Mipuite hian kan thlir thiam tawh viau a ni. Chutiang deuh chiah chuanin Cockroach Janata Party a rawn lan atang hianin sorkarin a an duh duh a dawt an han sawi kual vel tur te pawh kha a veng viau tur a ngaih a ni a. Thalaite hian ngaih theih loh chin tawk maw? Dawt hmanga intiamna hrang hrang ang chi te hi an ngai thei tawh lo va. Chuvang chuanin what are you maw? tiin sorkar chu zawhna an zawt ta a ni. Enge i nih? tiin An challenge ta siah siah mai, an cho let ta siah siah mai a nih chu. He movement hi theihtawpa chuk chu tih rem kan tum a, hma kan la chunga an rem chuang lo a, an pung zel tho ang hian maw hei chuk chu hi nuclear inbeihna ah te pawh dam chhuak thei khawpa chhel an ni a. Tin tunah hianin khawvela species hrang hrangah hianin opa ber pawl a ni hial awm e a tih theih bawk a ni. Chung nuclear attack te thleng pawh lo dam chhuak thei chu an ni a. Sorkar hian engtiang pawhin tih bo a nuai bo va maw ngaihnep tum mah se a ti rem thei ngai dawn chuang lo a ni. An ti ta sak sak mai a ni. System hianin mipuite thinrimna leh lungawi lohna hi a ngaihthlak sak a ngai a, nuai bo sak niin emaw A ngainep tlat a nih chuan explosive reaction kan tih mai, thawk leh khata thil rawn puak dur ang mai hianin thil pawi zawk hi a la rawn thleng thei ta reng mai ni kan ramah hian. Thalaite a rawn harh chhuak tan ta. Kan ram inrelbawlna kan politics zia ṭhing lutuk kha an rawn hneh ta a. Chuvang chuan party office velah te eng emaw function an han hmang a, pa upa pui pui an thu deuh thup thin hun generation hi kan kal pelh a ngai tawh a. An lo thu a nih pawhin maw nu nu rual hleng sawi ang khan thalai te hi min telh ve rawh u, sawi tur kan nei ve. Kan chak loh chhanah hian eng emaw chu keimahni hian insiam that a ngai a ni. Midang bei reng lo hian a tih ang deuh khan he ram siam tha tur pawh hian thalai te hi an tel ve a ngai tawh a, e nangni thalai te chu chuk chuang lek alawm in nih tih mai mai kha a thiang tawh lo a ni. Sorkar hian thalai te aw a ngaihthlak thiam a, thalai te duh dan a ngaih pawimawh thiam chuan chu chu thil pawimawh tak a ni ang. Awle tikhan cockroach chungchang a rawn chhuah dan te ho lam viau angin lang mahse tunah hianin an lar rem rem khawp mai a, tunah khan kan thiam ang tawkin kan han criticize in kan han analyze ve a ni a, engpawh nise sawi sual palh te tih sual palh te nei thei kan ni a, khatiangah khan in min hriatthiamna kan ngen ni sela, khati zawng kha tun tum video chu ni sela like leh subscribe kha min lo theihnghilh sak lo ula aw.